Zofa Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibei leh vek kule. Isua ni loin kan rama tihdam kan duh tur a ni lo. Political party tina mite leh Mizoram mipuite ngenna Frederick Lalrindika He thu hi huaisen tak leh pawisak nei lo taka ziak ka ni lo a, huphurh tak leh inthlahrung takin ka ziak a ni. Manipur nula pakhat an interview na ka en leh phei chuan min insum tir zo tawh lo a ni ber zawk a ni. Kum 2016 khan Manipur-ah rawngbawlin kan kal a, kawngpui chhiat zia te, berh zia te leh hmasawnna la hnufum zia te chu a tak ngeiin kan han dai ve a. Chu chu bjp party chuan remchangah lain an thlan tlin chuan hmasawnna an tiam ta a, chiang takin bjp chu an sawrkar ta reng a ni. Kum 2019 ah kan han kal leh chuan Manipur khawkil tak tak nia kan hriat te thlengin kawngpui tha an lo phah sak a, hmasawnna chu hmuh theih khawpin hun reilote chhungin a rawn thleng ta reng mai a. Nimahsela, tunah hian a pawina chu a rawn lang tan ta a ni. Manipur buaina chhan hi tam tak a awm ang. Mipuiin kan hriatpui leh hriatpui lem lo te pawh tam tak a awm ang. A chhan lian tak pakhat nia ka hriat ve chu Isua ni loin an rama tihdam an phal kha a ni. Manipur kawngpui tha tak tak te leh Lamka, Churachandpur district pakhat chauh pawha Central Service tam tak awmna ram hi a dam tak meuh em? Hmasawnna tia kan tuihal em em na hian ram hi a tidam che em tih hi ngun taka kan ngaihtuah a ngaiin ka hria. Chu kawngpui tha leh hmasawnna a zuana a zuanna ramah chuan kan unau duh tak te chuan dam loa inhriain An unaute bul min rawn bel mek a ni. Isua ni loin kan rama tihdam hi Mizoram mipuite chuan i duh ve lo ang u hmiang. Manipur-a kan unau duh takte pawn harh chhuah zel nan hmang se a van duhawm tak em. Rawngbawl thovin hmahni khan Arunachal Pradesh-ah kan kal a, hei hi mitin ka hmu a, a takin kan tawng a ni. Pu Modi-a leh bjp flag thlennaah RSS a zalen zel a, RSS zalennaah chuan Hindu lalram a zau ve zel a ni, tih hi ka han hmu chiang hle a ni. Isua tel loa hmasawnna hi kan duh tur a ni lo tih hi ka thinlung chhungril ber hian a au chhuahpui mawlh mawlh mai a ni. Kan ram lungchhiat thlak em em na chhan pakhat chu bjp chu sorkarna siam tur em chuan la chak lo mah se, kan party hruaitute hian Central bjp nen an inzawm zia chu insawi theih nan leh hma theih a an hmang mai thin te hian thinlung a tina vawng vawng thin. Chu Chinghnia chuan eng vun pawh rawn sin rawh se, a tum chu Isua Lalram ṭhih a Hindu Lalramah India hi siam a ni tho tho. An hmatheh te chu hmasawnna leh changkanna pawh ni rawh se, an hmangaih ber chu Shiva te, Vishnu te, Ganesha te an ni tho tho. Bible hun lai khan awm ta ila, Lalpa mite khan heng milem Pathian betute an zawm hi kan Pathian khan a duh angem tih hi i han en thar leh ila, kan Bible hi i keu thar leh angu hmiang. Chiang taka ka sawi theih chu Lalpan a hua a ni tih hi a ni. A dang chu khawngaihin I Bible i lo keu leh dawn nia. Manipur-ah ngei pawh biakin an halsak nasat dan atang te hian kan harh chhuah chu a hun tawh tak zet a ni. An tum, target, chu Isua hi ni tih hria ila, an tawktarh tha tak tak te hi Isua vangin i hnawl ngam zawk ang u hmiang. Manipur hi bjp lalna ram ni ta lo se, hetiang khawpa chet lakna nasa hi a thleng angem le? Chuvang chuan he bjp party hian sorkar a tum emaw, a la beisei ngam chiah lo a nih pawhin a sangawi zawnpui theih tur te zawngin Manipur ang tho hian hmasawnna rawn hma theh lehin Mizoramah pawh bu rawn khuar a van tum leh nasa tawh tak em? Mizoram mipuite chuan Isua loin kan rama tihdam hi i phal miah lo ang u. Puithiam hna thawk tur chauh ni lo, ram hruai hna thawk tura Lalpa hriak thih te pawh khawngaihin huaisen takin rawn tho chhuak tawh rawh u. In tan thahnem ngai takin kan tawngtai a, in bulah kan ding tlat a ni. Kei chuan he indona hi Pathian duhdana kan beih chuan Pathian hi kan lamah a tan ka ring tlat a ni. A chhan chu kan indona ni loin Lalpa indona a ni tlat a ni. Bjp chuan India ram hi Hindu ramah chantir a tum mek a. Keini pawhin India ram hi Isua ramah chantir kan tum ve mek bawk a, kan indona a ni ta lo, Lalpa indona a ni ta. Bjp ngei pawn an puithiamte chauh hmatheh tawh lovin Political ground atangin ram an rawn la ta duai duai a nih ber hi. Keini hi kan la tlai em lovang chu maw? India ram hi Isua ram a nih theih nan kan evangelist leh pastor te chauh nghak lovin political ground atang pawhin Pathian ram chu India ramah a lo thlen theih nan tan i la ngu hmiang. Ka sawi turu hem hem min tih sak em? Ni e, ka sawi turu reng a ni. Keimahni a awm thlarau thianghlim hi he khawvela awm aiin a ropui zawk tih Bible-in min hrilh a nih kha. Chu Pathian thlarau chakna hmachhuan chuan a lawm, Gideona te, Jeptha te, Davida te pawh khan an hneh lo tur an lo hneh a, An rama milem Pathian betute an lo hnawhchhuah thin. Chu Pathian thlarau chu a la pangai reng a. Chu Pathian thlarau chu kan zingah hian a la awm reng a ni. India ram atanga independent lam kei chuan ka sawi lo. India ramah hian Pathian ram lo thleng rawh se kan ti a ni zawk. Lalpa thawhpui theih mi, a lama rilru tik tak pu mi hi Lalpan a hmuh nih chuan chu mite kaltlang chuan Pathian zawkin kan ram hi a ti dam ang a. Chu Pathian thlarau chakna vang chuan India ramah Isua'n thlen in a van tawh lo ang. Pathian ram chu India ramah lo thleng mawlh rawh se. Bjp lo hnawl ngawt hi a la ni ber lo a, Pathian hriak thih ram hruaitute kal tlangin he ram hi tihdama a awm chuan si loh chuan dam lo na nana chuan a damna tur nia a hriat chu a ban mai ta thin zawk a ni. Chuvang chuan Maichama inthawina hlantu puithiam chauh ni lo, ram leh hnam a dam nana Lalpa hriak thih mi, sual leh Pathian dangte do ngam, Lalpa lam en tlat mi, Lalpa thawhpui theih tur mi, Party tina awmte hi huaisen taka rawn ding chhuak turin Isua Krista hmingin kan au cheu a ni. Rawngbawltu ka ni a, politics lamah ka ring ka rawlh a, tawngkam ka rawn nei ve lam a ni lo takzet a ni. Hindu movement thil tum lian tak leh chak taka a kal mek hian eng pawh a rawn hmatheh chu lo ni se, rawngbawltu ka nihna atangin ka rawn do a ni zawk. Party leh party chu engtiang pawn inbeihna chu lo kal rawh se, kei chu ka tel ve lo a, ka tawngtaina zawk chu hei hi ni. Pathian hriak thih ram hruaitu rawn chhuak se, anmahni kal tlangin Lalpan kan ram hi tidam rawh se. Tichuan, kan pulpit atang mai ni lovin, kan office tin atang te, kan sumdawnna hmun tin atang te hian Pathian chu a lo ropui dawn a ni. Tichuan, state dangte pawn chu chu lo hmu ve zel se, Pathian ram chu lo zau zel se tih hi ka tawngtai kal lai mek chu a ni. Kan la tawk dawn, kan sawi lawk ang aw. Khawvela thil rawn la thleng tur enin tunah hian bjp sorkar hian India ram hi Hindu ramah chantir an tum nasa hle mai. Kan kohhran pawn a bengkhawn viau a Synod ang pawn. India ram hi Hindu ramah chantir a tum a, Kristian ram nia kan hriat Nagaland pawh bjp sorkar tawh, Manipur ah pawh sorkar tawh, Arunachal ah pawh, Assam ah pawh an sorkar tawh. Mizoram hi chu min la la lo deuh. An tum ber chu India ram hi bjp ah, India ram hi bjp sorkarna ah tichuan Hindu ramah min chantir an tum a ni. Unau te u nakinah chuan chu Hindu mai pawh ni lo, he khawvela in harsatna tam tak a rawn la thleng dawn. Ka rin dan tak chuan chumi hunah chuan sumin a lei theih mi hi an awm teuh ka ring. Kan ram hmasawnna kan duh avanga Isuan hnena kan ram tihdamna pawh ngaihtuah miah lova development hrim hrim duhna te hi a rawn la pian ka ring. Kei chu dik tak chuan Hindu ram a nih dawn a, bjp sorkar nena kan ram a develop ai chuan kan ramah hian la tawrh hi kei chuan ka thlang zawk. Isua lo chuan kan ram a tihdam hi ka phal lo a ni. Nakinah ringlo te atanga thlemna te pawh kan la tawk dawn. Chumi hunah chuan a thuk zawnga zung lo kaih hi a van ngai nasa em. An tha lo nih chuan a lehpekah mipui hian mi tha kan thlang thei lawm. Engati nge mi tha kan thlan chhuah si loh? Mipui kan that loh em avangin a rah chhia kan ei a kan tuar zawk a ni. Chuvang chuan mipuite kan dam thlawt lo. Kan dam lohna zawk rah a rawn lang niin ka hria. Chu zawk chu ni, engtin nge maw la din ngam le kan tih ngawih ngawih te pawh an thlang tling leh mai zel. A thlangtling tu chu mipui te kan ni. Kan duh chu kan hnawl thei, kan duh chu kan titling thei. Chuvang chuan nakum a inthlan awm turah pawh hian mipuiah hian Pathian hnathawh a thleng a nih chuan Thlarau Thianghlimin mipui rilru a ti dik a nih chuan hruaitu tha tha kan thlang chhuak em em ang. Chuvang chuan kei chu hruaitute na deuh deuhin ka kawh vak in hre ngai lo vang. Kan result a nih hi kan result. Kan result a nih hi. Mahni kan inmawhpuh duh reng reng lo mai. An chhiat viau te chuan vote tawh vote tawh miah lo ula ni mai lawm. Engati nge in vote leh si a? Chuvang chuan hruaitu kan mawhpui dik lo, kan ram hi a dam lo zawk a. Kawng chi hran hranin a na a. Sorkara sumdawnna kawng chi hran hranin a na a.